welcome to nung lei ra si veng ya he to nak om ni he chuan khi lampang khi veng lai so lampang so veng lai ni ri nung lei veng lai chuan so lampang ve la thung chu nung lei zo tlang ding ri chuan he thlang lampang ra si veng bek tur ngai ra si veng ni bek tur ngai ve phot mai na chuan ni chuak hi an hmu thei tat lo khoi lam tang ni lo chuak pawh ra thei tlat no ke ti lam tang lo chuak nge khoi lam tang kan ni chu ka ring ve do ani chuan si han ang ni hi